Ukraine buena chuan kar thumna athlengta a Putin ale anaw te thusoi ain ko kala khothang ram te po chuti tho chu ni Russia chuan kan sipai te be pui thak chu kan kalpui zel don antia Ukraine ru na ni lo tian la soi chiang zel khopui thren khata ma anson ve hret boka Ukraine khopui Kyiv chuan ninga chungin kilometer somriat vel antol toa mar chaklama Kyiv khopui chung chu an hnai ta hle kilometer ni khat vel leka Russia sipai te an om to ni in Ukraine sipai te chuan an soya Russia sipai ten aron ka fu lo nan achang chuan lir thei chu kongpuya tlan koi tir deuh rengte angai thin nin an soitel bok marlama masona a om ve hret bok nen Kyiv khopui chu Russia sipai te hian an hual thei teuh to viau nia soyane hetila hian Russian President Vladimir Putin chuan Ukraine beina hian an sipai la tuai deuh sipai atran ngei ngai te chu atir lo ti lo soi to a Russia hian mipa kumsom paria tatranga kumsom ni pasari inkar chu kum khat chung tal sipaya antrang turati ania chungmi te tir chu an soidan taka in runa ni si lova chuan thilo manglo tak kane Putin an kantir lo ti ma se an defense thu puang tu Igor Konashenkov chuan an tir thu asoi chuak ta thung Ukraine ram chunga sipai ten be puyan thlak na hian heng sipai atang tir nge ya service te hi tiran ni atia atamber chu Russia ko ki rani towa mase kir thei lo zinga Ukraine lamin anman tak te po an tel ninatar lang bok Putinan sipai professional hlir kan tire nge ya sipai atang tur te chu tiran ni lo tin the Moscow Times rila athu soi chu adik ta chi alo ani mele Ukraine anche don khan heng sipai te hi Putin a chuan kal lo tur chuan atingei maya mase thu pek zom lovin officer thren khat chuan an lo tir lui thoni in defense ministry thu puang tu chuan a soi hei mai hi ni lo Russia chuan Ukraine sarkar pai thak kan tum love ti chu nizan khan apuang leta a an buai chan ber pakhat chu Russia in Ukraine sarkar pai thaka an thurwal pui thei turle khothlang ram on lem lo sarkar dadu wang nia soyane Ukraine president chuan an bitum berani thu te po alo soi to nge a thu nei na in chuin an in dowemo ti lain Russia chuan sarkar pai thak atum lo thu asoi leta Ukrainian president Zelensky yan atran mun athak ret wang te po anima na Zelensky hian tloma tum lo thu le atop thlenga Russia chu beile ta tum ti soi rualin khothlang ram NATO zomatum na chu asut ti soi chianga thringthria ramdang hne na deal thin president kanilove ati Russia ngai mo ber pakhat chu Ukrainian NATO zoman tumna ani kha hetila hian NATO po an thu a in cycle angreng khop mai US in Ukraine sipai man tur MiG thlona an ngai tu lain Poland in kan lo pe mai don emni antia ane MiG te chu Germany atranga Ukraine thon lu anrota mase US chuan ati chi love anti sak vele thunga Germany poin Poland rotna chu an hnol ve bok US chuan aleina tur sum te po arwa mandeu thuak khania chom dolna le ral thuam man tura dollar tu le ding on som pathum chuang chu apom pui ta thawa mase Ukraine hena in do thlona pek chu Russia sipai te let na tur ral thuam manga ngai thei ania Russia mid mei alaveng ve thung ninalang US thutluk na wang hian Poland chu din mun laklo dewa anding ta NATO ramten in thurwala thutluk na kan siamani lo chuan in do thlona kan thon lowang ative tangot mayane US chuan Russia tanga tuial theilak lu chu akhapin rek na akalpui leta Russia chuan athin rimpui hle America hian economy lama in do na mangin min be me kani ati khothlang ram te rek na hi achan let ngei tur thu asoitel bok Russia tuial thei hi US a ral thei nidon lo ma se Europe ramte chuan hemikonga hian rek na kalpui antum velem lo thunga
Russian tuyal theya hian kanin ngat thuk lutuk to a thla top chu kantan ti ngai na a om love anti hlom tuyal thein dailo na anasale zualdon ninalanga UAE chuan US ne na hian tuyal thei tamzok kan lo siak chua kange antia Venezuela Saudi Arabia le Iran te poin ti pun antum ve boka hei hian tuyal thein dailo na aphurukin aman sang zel tur chu aven thei beisayane hetiang velkara hian voin khan Ukraine le Russia foreign minister te chuan Turkey a inbiak na aneya inka hai nei turin inrem na anei thei talo zela inka hai chungchang hi soyani lotiin Russia lam chuan antar langa Belarusa kanla soileang chu anti he meeting a hian tun buaina civil mi te torna nasaber angangai tukin zinga Mariupola naw nei na damdoin Russia sipaiten misaila anka chungchang po soichuania Russian foreign minister chuan he thil thleng chungchanga hian information kim chang anla nei lova an sipaite chu thilomdan anzo tur thu asoya he khopuya tanga nu naw an chua theina tur chungchang po hruai tu pahni te hian an soiduna Russia foreign minister chuan thutluk na siam turin thu nei na anei lova Kremlin angai tua tura thlena tum thu te tun buaina hian Russia chuan ramdang be tumna anei lova Ukraine kanchet na po Ukraine be na ni lovin sipaite be pui thlak na mai zo kane ate Ukraine buaina hi are don ani chuan president veve te anin bia ka tru lang tiin Zelensky chuan alo soitoa Russian foreign minister chuan hemi chungchang hi soive bokin anin biak atrul hun chu ala thleng ngei don ninalanga chumi hmai ro chuan ti fel ngai tam taka om ati thung Zelensky hian Putin a chu in biak na nei puya alo som to a Putin a le ho te chuan anrem tiri talem lo thungane tukina Mariupol a thil thlenga wang khan mi pathum maya tlem lovin nunna anchana thi te hi thlan pakhata zalani don he khopuya hian khosak ahar sa hle to a gas le inti lumna a that lo wangin tangkhang te chuan thing tua turte an ngai tua khua avot zel boknen chua watwat an mamo to hle UNICEF tarlandanin Ukraine boina hian nopang somthum pasari ayatlem lovin nunnan chan to a mi somnga vel an hliam bok Russia an che tak tak mai chu Indopui panina hnuwa ral tlan punchak ber trum athleng hala Indona hmuna omte chuan an sahim na ngai toin anin hnuaite an bela thingtlang khopum ti chiatte khopui kot thler ti chiattele skula bom thak te ba ka nuclear power plant din mun ti der thon deuna athleng ngal chuk chuk mayane Ukraine boina hian tuna chuan Ukraine sipaile mipuin Russia sipai chakna an tuar meka engtika ngen tlom don ti chau ani to ninalang Russia chuan sipai chet na chu kalpui zel antum hle mase Russia hi inka na zonga chakma se indona puma ne tu anni don lo ninalang sipai leral thuam lama expert Michael Clark chuan tun boina hian Russia tank le indona lir theite laipui te thlengin ral thuam poimo chu zariat somruk vel an hlo to nina soya chungzinga zazela somruk chu tlan chiat sanemo Ukraine lamin anman temo ania Ukraine hian ral thuam poimo zahni somnga vel an hlo ve thung nina soi indona ral thuam kan hlo chuan a chan chu kan tol kirwangane kan ral thuam te chu kan tlan chiat san thrina ani lo vek chuan mel mate man theilo turin kan ti chetrin Russia in hetizat an hlo dana hian Ukraine chuan an dolet na sa a chumi konga chuan an na an tlin viau tinani ye ati boina hian Ukraine chuan Russia in sipai singkhat le sangkhat a hlo to thua soya Clark chuan mi singkhat vel ni tura arwat thunga Russia in Afghan run trum khan kum ko chungin sipai singkhat le sanga vel achana Ukraine a chuan kar ni vela chu a han thleng phathuak Clark chuan Russia in sipai tamzok chu tu na tanga nithum ni li vela
kho chakla matrangin Ukraine atir lu le arin thua soya an ramlak to te chu an lua zui angai awangin sipai an mamo hnem pha ate Ukraine ngam tur hian Kyiv an hneba ka Odessa chu antan apoimo hle nei kha Odessa hi Russian leilam sipai ten an thlen vele an navy te chu na zokin an che theidon mase Mykolaiv dan cha ania he thubwa chai thleng hian Mykolaiv chu Russia sipai te laka hian an la trang le ta fan bokane Russia leilam sipai te hi an din mun a thavak lo bok niin Baltic Security Foundation defense expert Glenn Grant chuan soya Ukraine hian khua avot zela mel somli vel thleng teng convoy intarte chu votina met dona an teng chu vurbom lian pui ani don intilumna turzonga anwa chua anga yani chuan votina metlum mayang ti hlau ombok nina soi Europe khochaklam hi khovotina tu meka avo zuwa liberin Celsius -degree som ni vel ani rinania Kifa chuan -degree som te ani der to Ukraine sipai te hian beina lai tur an hrechiang hle boka an po khotlai thei pha niin expert te chuan an tarlang Ukraine hian drone an manga Russian ho tank le lear thei om khau te beilovin tuial theian bei thung niin an soya tuial theian nei lo awang hian convoy khotlai ta te po anom nual khovo thi Russian sipai ten an tor theiang chi in nu nau te poin an tuarin harsat na asiam ve thei chi abokane Russian sipai te chu khovot nuai indo turin anin pem ti anitaber ome heba ka hian khothlang ram te hrek na anata hlea company rang te chu Russia tang hian an la chuak zui ta zel kumsang ni le sompalia Ukraine boina khan Russia chu hre kaloni to anral thuam leite chu hre kan ni veang ti thlengin US in kalpuya kha hrek na kha an tuar vaklo tuntu mai ro chuan an be sei a in khothlang ram ten an hrek na ta a economia in dona ang hiala an ngai ta ne hetila hian Chelsea Football Club chu an tal boi ve ngal phat mai anei tu Roman Abramovich chu UK na hreka Chelsea hi a hral theidon lova chuti lain he club hi football khel phal sakani ba ka hlopek te po phal sak anlani zel boka anei tu pa in hlok na tel theilo na turin ticket thral chuale internet kaltlanga ansum do na bungrua hrale ro chu khap sak ani thungane